unaw phobalak na ziak tu tante namte bung somthum le pasari na bom zo khong choi na chimbe then khate po chuan zar kon khode chu lungoi taka an hon mai chu an ring bi khau lo ro moi te ho po in an mi en thak te chu phim khur takin an en thlave zel maya bom zo le sai lung kho in kara ri mun an suala wangin an ni po chu an hnung tol le hreta an chak tlang bo ka chuan tran mun chu an siam ve ta zar kon lal hi lal a tak ani bi khau lova bon lung kho emo khoi kho beremo chuan an zuya an en thak aring ve tlatani chuwang chuan engma soilovin alangoi ran renga akha to ka aza thu asoile zau thin bak chu engma asoidu bik lo ti thi phungleng pangai bak chu tuman engma an soilova zan kho a thomri wa aom tak lova chuan jing taka thovin tuk thuan tur an han siam jung sunga tuk thuan an pe fel chuan an han ei sok soka ti chuan an kalzui le ta thoi maya chon her seta chuan sailung khozona chuan an omreng to khoa chuan an lutin tranpuina handil ngot ton se bom zolal khan an chanchin chu alo sil man vek to in aring si chu wangin daya sather lo le ruizik ilo vai mai chu thazo ka she in anaw te ho chu a hantir jung sunga sailung khodepa omren po chu a thaberin a shelowa ma se zanria nana chulai mun chu rem chang per ania wangin sailung khwa chuan mikhwal an nei rengem ti chu en thli thlai adu de bok nen sailung ko chuan noi chu ria buk siam nana man mai chu thazokin an hreta heti lai vel hian sailung khwa chuan sailung lalina chuan mikhwal an nein an lut velve chi boka pasal tha mer an mu chuan sailung lal chuan alo ti thale maya sailung khomi le sa te hi in elna khan an tel thei ta lo kha ania boina siam hoklovin an ni chu an ho thamaya zar kon khwa ero chuan ama a an lo rom han to chu katlang puitumin phakar an suata ma se chu an thil tum chu an mol pho puita jok ani chutia thukho chang an soina chuan sailung lal chuan zar kon lal tenom zia chu asoi chuak ta zar kon lal hi lal ho sa tak ni ma se bon chaklo tak mai ani thunga a ho sakang ero chuan a khomi puiten ele bara ni em an nei ngai hau lo thung voi khat chu zar kon lal chuan khuang a choya chuta chuan lal mai ni lo an nu puitele an khonula mel thaber perte chu asom tre umaya chuti lai chuan nu pui kala nei rowa kanu pui hi kan khonula mel tha ania kapa reselna athat em lo wangin kapa ai o in kalve nge ani ami som nangin pasal tha mai baka kan khonula mel tha zwal pathum ka hruai tel boka zar kon kan an thleng chu kanula hruai te chunga chuan amit afuta tlat mai chuti lai chuan lalno pang takania nupui po pani ane nge ni an salman pakhat kha maya aneya an nupui la khan alati du da em zui le ngal nen kalainat khop mai kanupui nen hian kan la in mel du chi lova chumi tum chuan kanupui hi akauta amei chelo khoi khem thinda anga lo khoi ve mai chu atum chuni in ani chuan alo du ta zong lo mai lalmola mi puipung khom zinga chuan a an khum ta piap maya nang lalten om mei chedang anga keu thuk mai theitura min nga yani chuan thero chutiang mi chu kaningai lowang nula mi pa taksala nge ngai mi alo kani hi ilu kha ka honanga lu sei khodang hena mol pho takin ka siamang chenga iming hi nuiza siam nan kamang mai turchenia ati ta rep maya zar kon lal chuan thiam thu soitumin han ang zuaw nge ma se pasal tha tam takten kanula chu an ven thlata wangle ache dan mutu an lo nual awang le nula tam tak alo tlom to wangin
thu tam a soi ngam talawa khuang choi po mangzo lovin kan hota dai ani chuta tang chuan nupuya kanei ta ni ti in a han soya ngai nom ti tak chung le ten ruang reng tak chung chuan an lo ngai thlakar hloma thil dang dang te soin zan lama zar kon ho en thlak na chu tho an tum taran mai ro moi le than lian e ro chuan an le en thla chun zom renga zuiru tu om ang thom riwa lek po an hriat tak lawa chuan an thla amwang ta deuh nge ni an zinga tlangbal pakhat chuan khodanga po soisep chu kan kai viau toin karing an laka ril rukoi puta poni la lamtang kan muzo to kher lowang kan mong kan hlim satia lawa kanin tloping tol zokin ka hria ke chu pembo dai mai ni ka du ni an tiru sap sapa ro moi thutna epchia thu ani wang chuan a mel po alang chiang viau mai a thian pa chuan kan ne ngot mai kan lal hi a ming chena samai sia run pui kan tok lawang ti la soilok thei ani si lawa boina to ma hian bom zo kholama pem san te ani ka du ni tina lo chang ve sawa than lina tomna sir lungpui ngenga thu te chu engza chiange anni hre thei chialo ma se an pui tin tlang viau ti po chu an tong kam kau sia chuan a hriat theya pakhat chuan kan mol phona mai pi lama hian kan lu seidang te huat kan hlo pha hle ton ani hi an lo ti nwal raya pakhat chuan engril rupuin nge mo a chapo em ni kan chak ber lo ti te hi in muthiam velovam ni keni zong tu kho ma hi kan khum ve don lowan hi sailam khobon chakha a chak berang ti tu man an hailo ma se tong komoi takin tu po athla thei zel maya khatiang tiur khani keni bon chak ve hi zong ati mek lai chuan nunglama tang chuan a khoi lam lama po ka chanchin a chelai pok mo ka thil ti kha ti om lo tak ani ti ka rehau lo ka ti tur dik tak ka ti ve mai ani an bon chak chuan ati ve hluk hluka a kianga ding sai rung lal pa chuan ka rem ruat na diklawa ngaya soisel tu chu keipo in kamabo bik hau hleinem ve tak cheu hian ke en kol na hnuai ko sale in le lo nuam taka om thei in ni hi alo ti tamaya sailung pasal tha lian bura chuan lal chapau le si ni per ini chung hian ila inda sang viau thei zer hi chu iten omna pholang tu thatak ani hi mole ro chu irela I tho sai ro kan eilo khwa chu idin ani mai thei sa ko ke ro chu kan thor ani ro irela I mei che I zonga piang itlok pui thung I khwa le tuite hian I mei che ke uthlok to ni hi kan chak bi khek lo kan tlangwal talen kan nulate an kom ser zo to a heng hi tu thiam lo nge nangma thiam lo pek ani hi ti in ading ta hloi maya chuta che chong lalin lalkani ati thei to bi khek lo le lam tangin anin din chil tare prep mai chuti lai chuan an thian nang te chuan ron finin thinrim set hian an dal chu an mer khai hloma ro moi le than lian chuan thom an chua du mai lova chuta le an lalpa chuan atoke din mun a chiat meu chuan lam tang po kan lo nei mumal talo ani mo ti in thinrim tak chuan han men sen room maya ama hol bet la tu pasal tha rol ta chu room set hian a han mel kora sailung pasal tha thang choi lo thinin atur talo an lalpa ngong re pa chuan atira kha chuan lal ini na za in irem rot na kan do dal ngai lo pa ma se han ente che I ming chiat na hian kan tel vel vem ni han soite tenom pa voina kan mol phona song hi dik takin ro rel ni la kan mol pholawang zalen takin khoya po kan chuak amang ma se tuna chuan kan lu se puitenge melma min chuata khi kamit meng katilian nga me ilatingam fo chule ti in arek ang ta chop maya chuti lai chuan an chak ko tang chuan atoke pasal tha kan hria du chu kan hreta lal thi sen kai me uzong kuthak lo sham te u he thila hian inin nung ro lo ti kan hreto a tha in lal po hian mani lu se pui kher lo sela
thlamuangin khua le tuite hi siam ve toro he kathu soi hi ipum lawani chuan ilam tang zong song tenen hian bung soma ka chu nge yang cheu than liana chuan a han ti chang khal maya chu thuron soi tu tlangwal sathalen lon fiam thu du tak thin kha fiam thu du mel po aputo haulo atak ngan maya ameng thi param mai boka kanlal pa chalthanga hi aral kon lal dar chuna ti sen le phuba tui hal ani ti hriala apoi isoyani vai chuan ama emo afarnu emo tu emo zok zok son an that tho thawang che apoi soilo hi itana thazokang a han ti chuan pasal tha thang choilo wa chuan than lian dara chuan a han beng thak thaka tlangwal lungai su chal thanga chunga chuan engma a thleng lawang chuti mai main kanlal hiya min palzu to don lo pasal tha te ti lung oilo hi thina ni ti po kanan zirtir veang chu ti pa chuan akal sonzui ta dai maya than lian a po chu alo chona lama chuan akal zui le ta thoi boka zar kon kho ho chu entin nge anum zui tak zel ti po ngai to zui tu lovin sai lung kholam pan chuan anin zui chok ta nak naka khwa anlu chuan khwa chu athim deuh chul to a man mo lo setin lalin chu an pandun ta a heti live hian zam puile a unaw pa charthar po ti kho chang soin an lo tui ve hle maya chanchin anin hriat po ta ka chuan an hlim dun hle mai bon lunga jin ve ngai tur le a pem po piam hel turin an soma ma se a unaw pa charthar ro hnuna chuan an lalin a phal arin lo thule an kho in ngana chun ani thute a ril nu chuan zam pui po in hrethiam takin a som zui tabik lava ramlian nen po anin ngai hle mai thanlia te an lo let le me chuan ninga lai an lo cham reng to mai zan khat an ria le nu chuan mani kholam theu panin an hota sang sanga bon lung lam po an kholam pan tur an ni boka phur setin an pen thau hloma an kallam ai chuan an holam chu an kal chak to takani thanlian chuan ro moi chu afiam ol lova samsei deuh tevin an mel no zia te chu a han pu kwal siam maya a ro moi la thutam soi thei hek lo le dot a han tiler ngot thina dik tak chuan thanlian chuan dot a soi tam lo ti chu an hretlang theu ome a che zia zai thlar mai te a mel pa sak mai te chu mei chetan chuan mu nom atling chiang em ani asam dum hlap mai le mit mu siam chop ni om farana wal rai mai in choi thlapa adar par lai lep lop le kong fek rat mai te abob sei thlar mai a han pen pok mai te chuan mi pa ngai chunglam ani zia atilang siang le thung ani zam pui chuan ro moi chu a han ni war fara kanaw te hi chu ka chuang ania a mel a thaboka nupui po mel thatak ane nge yang tia a han fiam chuan ro moi zak han lai vel chu a pen sual nok thina chu an lomin an hlimpui hle thungani ni zanria ik hambor vel chuan bon lung khwa an mani khwa nge mai chu an luta a ro moi po in lam pan talo chuan lalin lam apan ve ngal ta ya in an thlen chuan chal thanga te nu pa chuan an lo lom thiam hle maya an vakal na chanchin te chu soin chal thanga chuan a lo kal ta lo chu poi ati in ain chhir hle mai ni khwa a lo rele ta a chal thanga papa po alian ve ta hle mai a mela tha in a thang duang hle maya anaw tur an pai le mek boka chal thanga papa lian thang pui chuan lom a hlo hle maya atong kam chuak reng chu apa ophoi chia zela ni mai pasal tha thin khuman chualam veng sila ti te chu thupe o takhian pasal tha hole apa thian te ho chu abe fo maya chu chuan mi lom zong asiam hem hle thina ni zam puile ramlian po in nei zai andel veta a palai te tirin ahun po andel fel vekto a tu man mak ante than lo kumruk zet anin zui miawani thanlian poina photok amu veta a thanlian te in nei tu jingkara chuan a thian te chuan seng hoi ngai te
takin tiin puitumin anzuk kala than lian chu leka pui mora hian in ti to pui fe mai hian vaibel pakotlat tlat chung chuan alo thua a thian te mel a murwal chuan in ti muk zwal sawin a thian ten abul an thlen rwal chuan e khai thian te u wanglai angai om hle mai ti pa chuan an pia ngodor khup chu han thlir ve ba pa dam puya ngei tok chuan zan khat akak puya ilon ve dek deka wanglai te hian soi chu khan lan chu le ti pa chuan leka pui tang chuan anam thadai maya than lian a zet zong tongkama an ne ngang lo ani e chutia na pui pasal anin nei tak thlia chuan in mule ram chu akat thapar mai than liana an tlo piang la chuan atlo masa piang mai chu an sim mak zel maya alo in sei thei khum thin bok nen nupui anan nei tak sap sapa phei chuan an soi thei sau thunga nupui nei ro u kati chewa ma se ka thu in zom du lova hele chen hi min ot rengin in hun in manga in la nei mel se em zui le ngal in la lung oi viau le ngal nen hetiang nei tur tho te chuan in tong thei trok khan nei lo tur lom atita sep mai zel sia azia hi alom em awangin en thu po soise an hial peilo an en liam mai to ni nikhat chu zoi lo petinu fa an fe a ro moi ra chuan kariak don ati wangin an hon santa a ro moi chuan in a thleng lo ti hre hau lovin ngai thazet main lo a thloni tina kar top alo ni chuan a ho ve ta a in a han thlen chuan anin chu alo thing thiap mai lalin lam pangal fatin lalin a han thlen chuan a u chalthang hne na chuan a u chuai lowi a om lo thu a han thil chuan chalthanga chuan in riak ani lom ni tun kar chungin u chuai lowi kalam lo reng i u zam puin a shamial lo mo ti in alo zot let phata ro moi chu zam pui te in lampanin atlan le ta thuaya zam pui po chuan in ria don nia an fe tur kamu ba kha kalamu bik lo alo ti box si mang ang set chuan chalthanga te in lampok chu an pan le ta thuai hloma chalthangan ro moi be dong mel amu chuan thil fel lo a om ti a re thuai mai moite yu chu achin ila hlavem ni ti in alo zot thuaya ro moi chu alo bung hat ringota chalthanga chuan tlangau pa kar tira ram ria kho le lang ho zong chuak la u chuai lowi an mu em ti han zot hlom te khai mu an omani chuan to swal an tok ani mai kan zon thuai angai nia moite nang po hanin sil than dai la heta zan ria chu ibar mai don nia atita zung sunga tlangau pa po chu a chuak zui ta thuaya mol kil te po chu suai lo vitunu fa chanchin chuan anril ru ati boi hle mai ro moya leina nei chun tak te ania chal thanga te unaw chuan mangain duat viau ma se anti senzom pui tak ani lo wangin in thlahun na chang nei fo thina chutia a utenu fa chin thiat lawa a hanom tamai chu aril ru a ha hle ti riat tak mai hian a thole hak thina chal thanga chuan moite lungai lu tuk lo la damin emo thi remo kan mu emang lungai reng su ti in abula thuin an ne mola thim lima ina chuan anjuk tan thale a in chu alo la thim thap tho beidong setin aipte puile ral thuam chu ala a lalina bok chuan ale chhole ta zanria chu an han kila rongoi chuan cholem chu harsa ti kher mai thandina te hopo an lo lu trak loma ro moi chu moite engma ila hriat belovem ni an lo tilut ngal borbora sal thanga jok chuan an ho tur chu an hmungei lo biak po an benial loma amma deu wangin an ho an ruala ho midang an om velo thu an soi feka angai na po kan thelo khowar ngak thei kan ni lova rama innu pa in khwa hi lo en kolula moite nen hian kan chu angai ni a han ti chuan minglira chuan keini po kan omolom tu emo ber chuan kan zui angai ni a han ti chuan
chal thanga chuan ole nang ikalang midang chuan khuwa hilo en ko ro se khele zukin siam la kan chuak ngal don nia an ti ngal zung sunga minglianan lal in athen le meu chuan zan reilam ani to a chal thanga chuan in chunga omten hena chuan ti hian keinin nu kan lo chuanga in lo huma sa kan kalna chin in riat theinan chol kan lo da zel tonia ni sari chung dai nai vel hi lo zong ve ula in mulo ani chuan kan lo ho hun in lo ngak mai tonia ti in acha ta ti chuan an ni po chu man mo setin an chuak zui ta ngala chumi zan chuan chuai lo vitunu fa bo thu chuan khwa chu achia ne hle to lalin tuala chuan chanchin ngai changin an tlim mur mai boka zan chu are lowang reng hle mai chal thanga te pathum chuak ta po chuan an khokor puilam chu an panding hal nal nala thlom ha kong lama tangin in lampanin an chui le ta korpui kam vel chu uluk fe mai hian an han bi kwal zela chakle thlang chu an karton chen maya ma se ma ero an son em lo khochak hoi zong chuan an rin chokal da top mai fing ni set khochak hoi zong an kal nu chuan ipte pui bula thaira eng ilo emo voisan to chu an muta ro moi chuan korkam sir nim bu noya a u em lo let bal a mu chuan a u mu tumin avirta sak sak mai sal thanga chuan moite an em le ipte kan mu to a an ma ni chu kan mu mai arin am lo isui phot mai tiang ti in a ko chho thoi maya me cherlian tel tolin an han siam bela khochak lam hru zelin thui fe mai chu an kal le to em le ipte pui an mu ba kha chu ma sona dang an la mu mai ri lo khowar don hmaya chuan mihring thutna ni om tak changel lo dap nuai le abulvel thutbel tlam to mai chu an muta an han thu chin vela mingliana han tho chuak la tur chuan engamoni hi khoi ta zau maya a han en chian chuan mi chedo kil alo ni heile utsuai lowi do kil ngai mai chu ka mule ta ati zwing hal sapa chulai hmuna chuan anin chai hle ani ti a hriat thingbu chor le nim lo oisel sulatang chuan engkim mai chu arin hriat thei ani chuta set chong man mo fe main khochak lam hru chong bok chuan an kal zui le tangal sata ole kha zong kha tuntumata na kan lo da theite chu ani le ta